Awle kumina zirlai kum tir lama sawi tawh ang khan thupui then pariat zinga parukna kan lo lut tan dawn ta a. He thupui parukna chhungah hian thupui hrang hrang vawi ruk zir, chawlhni vawi ruk zir thun a ni a. Chungte chu mi bik chi hrang hrang kohhranin a ngaihsak bik ngai te an ni vek a. Mihring nun hona hian chak lo leh bawrhsawm avanga chak lohna leh bawrhsawm avanga ngaihsak bik ngai te kan awm a. Tin, vanglai huhang ngah tak kohhran kal zel tur leh khawvel awm zel tur atana rawngbawl dan tur atana awmze nei tur te an nih avanga ngaihsak bik tul te, tin dinhmun leh khawsak phungin a zir loh avanga ngaihsak bik ngai te, natna leh taksa harsatna avanga rual pawl pha lo te khatianga ngaihsak bik ngai kha kan awm zel a. Kan u leh naute sakhaw dang leh nunphung hrang daih kara khawsa hnathawk leh lehkha zir te pawh an ni ang a, tin an pian na hmun lo ni ve reng te pawh an ni ang a, chung ngaihsak bik ngai te pawh an awm thin a, chung ngaihsak bik ngai chi hrang hrang te chu hlawm ruk a thenin chawlhni vawi ruk kan zir dawn a, vawiina kan zir tur hi chung zinga hmasa ber chu a ni dawn. Zirlai sawmthum a zirlai sawmthumna August ni 15 a kan zir tur chu kum upa te ngaihsak tih a ni dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla nghal ang u. Leviticus bung 19 chang 32 thu hi. Lu a kel sam to te hmaah chuan i ding zel thin tur a ni a. Tar hmel chu i zah tur a ni a, i Pathian chu i ṭih tur a ni. Kei hi Lalpa chu ka ni. Tawite dang kan chhiar leh hmain lu a kel sam ṭo tih hi naupang zawk tan a fiah lo thei a, kum upa lu ṭuak tih sawina a ni a. Lu a kel sam ṭo te hmaah chuan an hmaah i ding zel ṭhin tur a ni tih awmzia pawh chu an aiawhin an hmaah i dinsak ṭhin tur a ni. Dinsak an ṭul hunah court hmaah pawh thuchhia a awmin an ai i awhsak tur a ni ang a, an la mi ṭang tur a ni ang a, chhan an ngaih hun apiang ai chhan tur a ni tih ṭawngkam ang a ni. Tin, Timothea thawnkhat bunga chang khat leh chang hnih hi lo ngaithla leh ila, Timothea hi thalai rawngbawltu tleirawl lam a ni tih hre chungin he lehkha thawn hi amah kaihruaitu Tirhkoh Paula'n a ziak a ni tih hre chungin i ngaithla ang. Timothea thawnkhat bunga chang khat leh chang hnih thu. Putar deuh te chu hau suh la, pa angin thlem zawk rawh. Rawl thar deuh te chu unau angin, pitar deuh te chu nu angin, nula deuh te chu thianghlim takin farnu angin. Tin kan thuvawn hi thufing te bung 23 chang 22 na thu a ni a. I pa a hringtu che thu pawm la, i nu chu a lo tarin hmusit suh. Timothea hnena lehkha thawn kha tawite han tarlan leh kan duh chu putar deuh tleirawl tlangval chhuak tir rawngbawltu kohhran kilkawia enkawltu ni bawk si hnena thu chah chahtu hian putar deuh te chu hau suh la pa angin thlem zawk rawh. Aia upa hau lovin aw ka vin a ti lovin an rilru hmin tumin aw nem takin dam takin dawr tur an ni. Rawl thar deuh te chu unau angin i that lai pui te chu unau leh rual pui dawrin dawr la, pitar deuh te chu nu angin dawr la bia la, nula deuh te chu thianghlim takin i farnu angin tih angin kan hmu a nih kha. Awle, vawiina kan zir tur chu kan sawi tak ang khan kum upa te ngaihsak tih a ni a. Kan nu leh pa, pi leh pu te upa tawh avanga chhungkua leh khawtlang tana tangkaina nei hlei thei tawh lo. Mahni pawha thenrual kawm a leng chhuak hlei thei lo. Bawrhsawm avanga mahni duhthua che sawn hlei thei tawh lo tu leh fate thawh chhuah sa ring chutianga khawsa te an ni ber a, hetiang nu leh pa tan kan nu leh pa, thalai tan leh naupang deuh tan kan pi leh pu te ngaihsak hi a tul zia kan zir thar a pawimawh hle mai. He thupui hi hlawm thumin kan zir leh ang. A hmasa berah chuan kan nunphung danglamna avangin kum upa te ngaihsak an ngai zual. Khawvel hmasawnna leh changkanna te, thiamna leh finna lo thang zel te avang hian hnam changkang zawk te nunphung leh khawsak dan kan hre tam ve tial tial a, chu chuan kan nun hona leh khawsak ho dan pawh nasa takin a rawn ti danglam a, khawtlangah pawh a ni a, chhungkuaah pawh e a danglam ta hle mai. Chumi danglam chuan nupui pasal inngaihsakna kawngah pawh min ti thangharh ta hle in a lang a, chhungkua a member te inngaihsak tawn kawngah pawh hma kan sawn viau in a lang a. Chutih laiin kan kianga kum upa zawk awm te ngaihsak leh duat kawngah erawh chuan hmasawn zual kan la ngai hle a, zir tur kan la ngah hle a ni. Chhungkua puitling te hi zing atangin hnathawkin an han chhuak a, khawpui lama awm office kai te emaw a khawpui kher lovah pawh e office kai an awm thei anga tin ram lama hnathawk thin te kan ni a, chhungkua thalai te pawh hnathawkin an chhuak bawk a, naupang te lah sikul lamah an lo kal bawk si a, kan nu leh pa pitar putar ten Inah khawhar takin in an lo nghak a, an lo awm thin a. Tlaiah kan han haw khawm leh a, thenkhatin mobile phone kan khawih a, thenkhat dangin TV kan en a. Nilengah khawhar taka in lo nghak tu kan pi kan pu, kan nu kan pa te kha ngaihsak leh duat hlawh lovin A mobile te kan an en san daih a, TV te kan en san daih mai thin te hi chu an khawhar nileng a ni ringawt mai thin. Hei kan titi ah te pawh hian tawng dang sap tawng te emaw lo tam tawh hle mai a, tin an ni tan hriatthiam ve loh tur tawng a tama tawngkam chhuak thar te pawh a lo awm zel a, Mizo tawng nia kan hriat ngei te pawh tawng dang nena chawhpawlh a lo tam ta a. Tin, an ni kum upa te chu an beng te a lo chak tawk tawh lo avangin tawng te pawh an hre kim mang lo thin a, inthlahrung taka an hriatthiam loh emaw An hriat chian loh te emaw min han zawh let chang pawh hian ninawm han ti mai te i hrethiam ve chuang lovang tia han khak zui deuh mai te pawh hi awm theih a ni fo mai. An tu leh fate kiangah ngei ngei pawh inthlahrung leh khawhar takin an lo awm thin a ni tih hi kan hriat a tul hle mai. Keini thalai zawk te, nu leh pa leh naupang zawk tena kan tuipui leh hlimpui zawng te kha anni chuan an lo hlimpui phak ve tawh lo va. Keini'n hlim taka a handset kan mobile phone te emaw kan khalh laiin kan kiang lawkah khawhar leh lungleng takin ngaihsak pawh hlawh lovin an lo awm thin a ni. Thawhchhuah an nei tawh lo va, chumi inhriatna avang chuan inthlahrung dekin an tu an fa, an hrin an hrai, an chawm seilen te ngei kiangah hlauthawng dep depin an lo nung reng thin a ni tih hi i ngaihtuah chhuak ang u khai. Engemaw chang chuan an ei chak zawng leh an mamawh te pawh mamawh leh it tak te pawh an lo nei ve ang. Chung te pawh chu sawi chhuak tha ngam tawh lo te hian an awm a, tu lah tu leh fate zingah mikhual rilru tak pu in an zum dai tawh thin a lo ni. A chang chuan tun hmaa an chawm leh an hrai an enkawl seilen kan nih an hre reng a, Chu chuan an thik thu te pawh a ti chhe thei a, anmahni tawkin an phun an phun a, tar phun chiar nih an hlawh leh bawk thin. An hun lai nunphung leh khawsak dan nen tuna kan nunphung leh khawsak dan a danglam tawh em avang hian an tan khawvel hi a khawhar thlak a. An vanglai ngaina ruk takin an lungleng hle thin a ni tih hriain i ngaihsak thar ang u khai. Tin, kan thupui hlawm hnihnaah chuan ngaihsaktu leh kawm hlimtu an mamawh a ni tih i hria ang u. Kum upa te hian an hmalam hunah tun hma angin thil lawmawm beiseina te, thil nghahhlelh tak te an nei ve tawh lo tih hi hriatpui an ngai. An nun hman mekah hian lungawina leh lawmna an neih chuan an duh tawk em em a ni. Tun hun ang zela an nuna thil thleng hi an khawvel a ni a, hmalam thlirna leh beiseina lam aiin hun kal tawh lam ten an rilru a luah thuk tawh zawk a, an vanglai sawipuite chu nuam an ti hle thin. An tu an fa ten kan tana an lo thawh rim tawh thinna te, harsatna an lo sut tam tawh zia te an hre chhuak leh thin a, chuvang chuan an lakah kan lakah an rilru a pang chang a, an vui vaina a te tham em em tawh thin a ni tih te hi i hria ang u khai. Upa te hian naupang tha leh a ni an lo tih thin angin An lawmna leh an hlimpui thin te pawh thalai zawkin enga kan ngaih loh thil te a lo ni tawh fo mai. A chhan pawh ngaihsak nia an inhriat vangin an hlim a ni. Sweet, office kal haw in han hawn teh u ka nu, ka pa hei ka rawn hawn che. A, enge ni chhang thawp mai mai te. Tin, cake mai mai te pawh han hawn ula ka nu ka pa vawiin a i lo tha em i lo dam em? Hei ka rawn hawn che sin han ti teh u an lawm em em dawn a ni. Naupang te nena thil kan pekin emaw, kan chhuah vahna lam atanga eng emaw naupang te kan hawn sak pawhin an ni chhungkua nu leh pa pitar putar awm te kum upa te hi hmaih hauh loh tur a lo ni. A thil a kha sweet emaw biscuit emaw mai pawh ni se, an ni kha i kal kan chuan i lakah i hriat lovin an rilru a lo vui ru em em thin a ni tih hriat a ngai. I thil pek lam ai khan Mami, Mami, Mama hian a chhuahna lamah pawh mi a rawn hre reng a, mi a rawn ngaihsak reng a ni tih an hriat kha an tan lungawina a ni. I office atang te khan han phone la, phone an lo lak theih chuan enge i tha em, thil dang lama awm em, han ti la sawi tur a lo nei duah mai thei a, amarawh chu rei tak i biak hman loh pawhin zaidam takin Hei hnathawh tura mian rawn pe e aw i ti leh mai thin tur a ni ang chu. Chung chu a nih avangin kan bula awm upa min lo chawm a, min lo hrai a, silhfen min lo ngaihtuah sak thin tute an nih hi i theihnghilh lovang u khai. Kan pi leh pu, kan nu leh pa te hian betu leh kawm hlimtu an lo mamawh hle a ni tih hria ila, in lamah khawhar takin thian kawm tur pawh nei lovin nilengin an lo awm a, an tu an fa ten kan biak bawk si lo avangin an nun hi a khawhar nileng zankhua thin a ni. Rante mai pawh hian chhawnchhaih leh duattu an hrethiam a, zawhte te, ui te pawhin kan khawi lo kal chhuak vak kan han haw hian min lo zar chung thin a nih hi. Heng rante ngat pawh hian an hrethiam a, an lo thlahlel thin a nih si chuan min hmangaihtu kan nu leh pa, kan pi leh pu te hian duattu leh kawmhlimtu an mamawh a ni. Tih hi i ngaihtuah chhuak ang u khai. Hun rei tak kan kawm hman lo a nih pawhin, Kha ka nu, ka pa vawiin lam i lo tha em? Ka hmangaih che nia tih fahran pawh kha an tan damdawi a ni. I chaw ei a tui em? Nizana i mu tha em? I han tih mai pawh kha an tan a hlu em em a, an lawm em em thin a ni. Chutiang taka an dinhmun hriatpui a ngaihsaktu chu an mamawh em em a ni tih i hre thar ang u khai. Nu leh pa te pawhin kan fate i thlei bik nei lova enkawl. Kan nu leh pa te pawh kan enkawl a tul ang bawkin kan fate pawh thlei bik nei lova enkawl a pawimawh tho mai. Kan fate chungchang chu nakinah kan la zir zel ang. A hlawm hnuhnung ber atan chuan Kohhran ten kum upa te kan ngaihsak a tul tih hi kan lo changkangin kan khawsak dan pawhin hma a sawn ve zel a, mihring hriselna pawhin hma a sawn a, a tlangpuiin Mizo te pawh Tun hma te ngaihtuah chuan kan lo dam rei ve ta. Khawtlangah leh Kohhranah pawh kum lama upa an lo thahnem ve zel a, chutih laiin anmahni ngaihsak kawngah chhungkua leh khawtlang te, Kohhran te, sorkar thleng pawh hian kan hmalakna a la bei tham hle mai. Kan sorkar hian tar enkawlna in pakhat chu a nei a, Tin, Synod pawh hian chhun lama kum upate inkawm hlimna hmun kan nei bawk a. Tual chhung Kohhran thenkhat, mahni Kohhran huam chhunga kum upate tan thil pek te pe a inkawm hona buatsaih thin an awm bawk a. Kohhran thenkhat chuan kum tawp a emaw chauh kan han pe a. Kohhran thenkhat chuan chawlhni, chawhma leh chawhnu Inkhawm inkarah thingpui te lum sakin anmahni ngaihsakna kan buatsaih a, Kohhran tlem te zawk erawh chuan hemi chawlhkar ni ah pawh thawhtan atanga inrinni inkarah pawh an inkawm hlimna in te pawh an han buatsaih a, chutiang chu Synod pawhin kan buatsaih a, amaherawh chu tunah tak chuan hemi Covid 19 hrileng avang hian kan han chawlhsan rih mai a ni. Heng hmuna awm ve Kal ve remchang lo, awm ve thei lo, kal ve remchang lo, dah tu nei lo ten eng emaw zat an awm thin a, chuvangin Kohhran te hian tun aia nasa zawka kan zinga kum upa te ngaihsak dan kan zawn hi a tul hle a ni. Engtia hmalak tur nge ni ang tih kan hriat theih nan leh kan rilru ti eng turin hetiang hian rawtna ang chi han chhawp chhin ila. Tualchhung Kohhran in emaw, bial in emaw, khaw pakhata bial awm mai ang chiah te chuan thil remchang tak a ni thei ang. Tualchhung Kohhran emaw, bial in emaw, khaw pum in emaw kum upa te inkawm hlimna Kohhran hall ah emaw, hmun remchang dangah emaw ruahman sak ila. Tin, hmun thenkhatah chuan upa pawl in te pawh A awm a, chungte nen pawh chuan inbe rema ruahman la siam dan a zawn thei ang. Anmahni hruai khawm leh dah let leh tur te, inkawm hlimna hmuna anmahni kilkawi leh kawm hlimtu tur te ruat ta ila. A buaipui hna hi Kohhran pal valai pawl te rawngbawlna atan emaw han dah ta ila. Sum leh pai leh rel ngai ang ang chu Kohhran Committee emaw, a ngaihtuahtu bik Committee kutah emaw Awm ta se la. A tul angin Bible te zirpuia vah chhuahpui thin chang te pawh nei la, kan khua a an that lai an vang lai a bul an lo tan tawhna khawi hmun hmun emaw an thlen phak tawh loh te pawh motor hmanga han thawh khawm a han phur khawmin han tlawhpui ta ila. Hetiang taka ti tur hian kan remchang kher lo a nih pawhin kan remchan dan ang anga kohhran te hian hma kan lak a tul a ni. Awle, a hmawr kan bawk ang a, chung kawtin hi mahni tulin kan tul tawh a, kan hman hlel em em hlawm vek mai. Kan chutih laiin kan pi leh pu, nu leh pa te ina han awmpui hman pawh kan awm ta meuh lo a nih hi. Chuvangin rik rum thil kang mei te emaw, lei minah te emaw Inveng seng thei lo, inveng ve thei lo nu leh pa a kum lama upa te, tin misual kut lo tuar thut mai thei te pawh hriat tur a lo awm thin. An nun khuar leh lungleng thin te hian anmahni ngaihsak leh himna ngaihtuah kawngah kan rilru siam tharin kum upa te ngaihsak lamah hian a hnam pum hian hmasawn i tum teh ang u khai. Greek ho chuan an zinga kum upa te an zah thiam a, lutruak deuh tawh an lo kal te hian an lo ding thin an ti. Hnam changkang hmasa te chuan an zinga kum upa te zahna an lantir thin. Kan ram chhung ngei India rama vai kan tih ho te pawh hian. Kum upa tar te hi an lo zah thiam em em mai a, an nu tar tak, an pa tar tak te thu te hi an hnial ngam ngai lo a lo ni. Keini Mizo te pawh hian chutiang nun tha chu Pathian thu atanga zawm thar turin kan chhungkua kum upa te, kan khawtlang, kan kohhrana kum upa te zah leh ngaihsak hi bul i tan thar teh ang u khai tih hi vawiina kan zirlai chu a ni e. Sawiho tur pahnih kan han chhawp te hi kan chhiar anga kan lo ngaihtuah zui atan chhungkua sawiho a rem pawhin kan sawiho turah ngai ila. Pakhatna chuan kum upa te harsatna tawh thin nia kan hriat engte nge? Engtia tanpui nge tha ber ang? Tin pahnihna, kum upa te enkawl chungchanga chhungkua leh kohhran mawhphurhna sawi ho ni se tih a ni e. Kha kha mahni chhungkua a Sunday School kan zirna ang theih ang angin thahnem ngai taka hlawkpui tumin i zir ho ang u khai.